London train station a chuan train guard na thok jo chuan a duty chu alo zo ve chi a thom no da na lo karawa thlen chuan a na tanga kaisa na dil na pom sakani lo thu lekha don chu a mu lekha chu thinrem taken a hrual mum zui chu ti lai chuan a supervisor chu aron lang thuta night shift nei tur adam sam lo wanga zan lama duty chhun zom theile theilo thu chu aron zot atir chuan a phana sangang maya ma se aruka star elen chu chumi zana train a bungra sang hoi turani thua hriat chuan jo chuan a ias le nu novel train a chhuwa ma hrat chuan jo chuan passenger ta ticket chu lo ena anjinga tamber chuan thatakin ticket chuan lo hmu'a chu ti lai chuan mi then khatin jo chu an lo ngai sak lo ang reng hle mai che pakhat hina tiang hol hi a thlaba jo chuan chhar sakan tum chuan seat noya chuan peter ui chu alo om John an mu chuan a phuna samai passenger pakhat ke chuan a ticket a ti bo thu chu lo hrilin John a fine tir lai chuan alom lo ang reng hle chu ti lai chuan a kil lama bili chuan a thom hnu lo thla jo chuan bathroom banga out of order sign bathroom man thailo ti thuin tar na tangin tuiron long chhuwa ka mu chumi hnu chuan tumlo devin elen chu asupala chu churam changa la in chhuapuya som ve roi chu ti lai chuan passenger pakhat pol chuan alo en na samai train po chu tluang takin zan thleng hnuaya tumram chu apan meka station tina chuan passenger ta chu chhukto kan om reng bok ala chuang om chhun te po khowar lam ar siang pharan ni ta ngo cha tak chhungon tlan lu lai chuan train pindan pakhata tang hian ringzet main au thomaron khok chuak rum rum mai le train chu ading chota jo chuan eng thil chiang e thleng fia tumin thom ri chhuana lam chu awapana kongkhar hnung lama chuan lim thla mu zoi va hona tum lai chuan speaker an thil ron puana wang chuan a phuzok driver chuan konga train in thilan sut thu chu aron soya passenger te chu chi ai lo turin aron an chin felwa tur thu chu aron puanga ne avakir le chuan jo chuan eleni trolley nora tlu ti mu a max kornan tun sakan tuma ma se thai mai lo an bula lo om ve adrian chuan aron tun pui jo chuan chuata cha bi pahni tla mu chuan adrian ta ni tia hria a makati ang reng hle an thil tona wang chuan passenger tam tak chu an mang ang ru to hle a jo chuan mang ang lo turin alo ti hlom jo chuan an driver to ni chu radio kal tlang chuan biak po an tuma ma se alo chang theilo an huwa chuan jo chuan speaker mangin passenger te chu lo in beng dai tur le lo do ram ram turin alo nge na anu de wa chuan pon lama driver to ni chu lo langin an thil chil chu alo en dik meka sajuk lo tlunga thi awa mu train huila chuan alo tang po chhuwa mai an tuma ma se a sak kher mai chu ti lai chuan to ni chuan an hnung lama thomri a hria a hoile dwata ram samak tak hian aron bei thut ai zui mi mai chu vele train tuk verdar thalanga chuan thisen ron perna samaya ma se ru aron surin midengin an ron hu ve ma in thisen chu aron tleng fai man train chung chu ron lang le in an din rei to ema wangin zo te chuan driver beturin control room lam an vapana ma se toni chu alo om reng reng lo pona an han en kol po chuan an hu zo lawa zo chuan elen hna chuan kala passenger te a thlona ei tur sem turin ati reingial pona zon nu po chuan toni chu khoya ma amu zawlawane chumi nu chuan zo chuan company lam be pop ngalin chan chuak tu pol ron tir turin ati a ma se thlipuina sat ema wangin an che chuangam lo thu chu an ron hrila phone signal a chhezui chumi nu chuan zo chuan passenger ta chu lo chi ai lo tur le reilo te chau lo ngak le turin avati driver tonia omna chin hriat ani lo thu chu a soi chuaka chu vele passenger ta chu an rida uhluta an phun noin zo chu an lung oilo na zong zong an burbun adrian chuan zo thlawang chu ron havin mipui te chungoi mak tur chuan ron ti a tu man phone signal nei theilo thu chu an ron soya kia station dot le chupana tranpui tu tur an biak thei tur thu chu aron rot ta mi mai ma se zo chuan ron pot chatin chu tiang an ti chuan a hnai na tor pha thei thu chu aron soi a le lama passenger ta chuan adrian rot na chu an lo rem ti na samaya zo po chuan rem ti mai lo chu ti thei nei lo zo chuan train kong khar chu hongin passenger ta chu len khatin an kal chuak tran ta a an kal lai chuan an kiang vela chuan thomri hi omreng anu dewa hnim bukara chuan thomri mak tak hi aron chuak zui zo le elen ta chuan an va fia dun ngata an phu chiang hle
an driver to ni tak sabung than kha chu alo la drem rum chu vele passenger ta chu an thil mu chu shilin shilnon ngai lovin train a chuan an lut le ngal rok rok an tlan kir lai chuan sihal uri ra pom zat chu an omna tanga hlavak lawa chuan aron chuak ve ngal zat bok man mo ta ka kong khar chu hongin passenger ta chuan lu masak anin chu na samai chuti lai chuan tarnu pa pani an komina chal del to wanga chuan muang deuh ta chu an ron la lut ve lawa anung bero ompi jeni lu don lai chuan sihal chuan a kia chuan aron se a thing na samai ma se a chung lama pi jeni chuan potlut thei sham chumi nu chuan sita thutirin eleni chuan a hliam chu alo ti fai saka alo tuam sak ngal zung zung bili le methiu te chuan flashlight chuan pon lam chu an han en kol pupa ma se engma chuan muder jo chuan kong khar te chu a in kal thaim ti chu alo chiana chu ti lai chuan train chunga chuan werewolf chu aron lona aron room ta cher mai shil hriat le chuan ngai lovin passenger te chuan ngoi thap mai akutin zum tak ta chuan achung te chu a hama an hlau tak zetani chu thil kalson hma lo chu atuaman tong chuak ngam ai lo akian san ta mo tia chuan jo chu phone call mang turin control room a chuan alut le a ma se signal alom chuang lo bili chu ron lut ve in engineering zirlai ni thu chu aron soya a control nan en call chuan fuel line a lik ti chu a hremai chu chuan boina thlen thui zia chu a soya an siam that wat lo chuan an tlan chhuat thai ngai lo tur thu chu a soya ne pon lam ron langin train luna kong khar chu alo chereng mai jo chuan passenger te chu lo bia in an ma ni ron bei tu ram sa kha eng thil nge ti in lo zota adrian chuan savomani arin thu chu aron soya ma se ni na chuan savoma u ngai lo thu chu aron soi chu ti lai chuan hliam tuar pi jeni khan ramsa ni lo thu chu ron soin mishing pian ang deuh nei ani thu chu aron soi chuak hlol mai chuan thu soi chuan midang te chu ati hlau tak zet chu ti lai chuan train pin dan dang atang hian thomri ron chuak zui zata ramsa kharon lu tuman ngaya an mangang to hle ane jo chuan fire extinguisher chu lai bili le adrian te chuan an zui ve a fia chu an tum thom dim tak chuan ruma chuan an valuta thom chu bedroom atangin ron chuak ti an hria jo chuan hona tuma adrian chu alo in ring tre tro to hle an hon chuan pol le ka lo ni an boi ma dei to tangin bedroom a chuan alo tang to hi alo ni a an pali chuan midang te chuan va fin le a pol chuan thil ton le thil hleng zong zong te an hril hre ve nga la chuan soiram sa ai ma chuan a chukna tur station anang lo chu poyati jok thu chu a soi chumi hnu chuan pi jeni hliam kha an han en le a ama aina lo thalo dei jok ti an hria a khuwa la sikna se em zui chuti lai chuan ke chuan a thiamang tokin ni na hlau thlabar takom chu a fanu chanchin hrilin lokom hlimatum a hnuwa chuan chu thil chu pona kong khar zona chuan a omle to ti chu an hria a train chunga buk chuan a ron zuang kai le chu vele powar chu in kat vek zui chuti lai chuan ni na chuan a phone a chuan signal alo nei hlau anu hnen atangin call hi alo donga tran puina anu mo thu chu a hril rualin tukverdar halang chu ron ke in werewolf rap omzet hi aron lang zui ni na chu akia ron mani po chua tuma a auna samai ke chuan bana ron manin po le ta tuma ma se ni na chu a chan man talo train chunga chuan ni na chu alon puya a thial rita muar mai dar thalanga chuan thisen hi aron luang thlanghal zoi mai chu chuan passenger te thawa chuan mana room danga chuan anin son ngal diak tu man ni na chan an tum lo wang khan ke chu alung oi thailo inpu tonin anin hnial ta luai mai pi jeni pasal get chuan mi puite chungoi mak tur le andam chhuwa thei nan in lungrol taka an thotla na ngai thu chu aron soya an ngoi ngal thap mai chet la ngalin box then khata man ruan muang ang te chu an la khom ngala midang te pon werewolf ron lu theina tur an rin te chu adan nan lo siam bok huna kal zela minute tinin an chaw chatel tel ket le jeni te chu lo ti dunin ni na chung chang chu an lo soi pi jeni chuan fa nei lo thu chu lo soin fanei ve thei chak thu te chu ke chu alo hril luam akil lama chuan adrian chuan jo chu alo bia a chabisat ni anei chan chu lo soi fiin a chung ta tan mun nuam taka mu sak thu le aruga apartment anei thu chu alo hrila chu thil chu an ta na poimo zia soya jo chu lo fin ve turin a som zo na chan ma chuan pi jeni kharon boi thuta
thi sen ron luak chuak vak mai engtia chet lak tur nge ti thua passenger te chu anin hnial boi le a zo chuan Paul kha an zinga om to lo ti chu a hra an kong dan na po kha lawin da son dai mai adrian chuan avada thale ngal chu ti lai chuan zo le Billy te chu Paul zongin room danga chuan an valuta bathroom a bok chuan lo tang le zo chuan hon sakan tuma mase bathroom lai chu ron chethutin chunglama tang chuan werewolf chu aron lang thuta Paul chu aron arlak le tammi amai zo chu anung tol dor mai chunglama tang chuan werewolf chuan kongkhar chu ron ti chiata tum le na samaya anu dewa chuan bang popa tang chuan thisen ron luang chuak ngo kongkhar bang popa tang chuan a chunglam chu avabia Paul rong lo let nga chu avamu a arab takze a chunga chuan werewolf kha lom ti a hria a chu vele rang takin midang chu fin avatum le a mase Adrian Khan room kongkhar chu alo kalman chu ti lai chuan thomri hria in Adrian chuan ama in chan him nan train chu chhuwa sana lo tum room dai dan na barricade chu alo da sona mase kongkhar chu alo in lok thlat mai zo chau chuan a hon na chabi chu akola zo chu ron lang vele in anung lam chungai chang rengin kongkhar chu hon lo tum na samaya werewolf in ron man ma hratin midang chuan kongkhar chu ron hongin zo chu an ron chan man ta hlau mai chulai hmuna tanga chhuwa tum chuan passenger ho chu an boina samaya Adrian chuan fire extinguisher mang chuan tukver chu lo khon chiata tuma mase a khir mel hle chu ti lai chuan werewolf kha bathroom atang chuan a ron chuaka kongkhar dai dan na chu aron ti chia a elenin werewolf aron lut ti a hriat chuan a hlauna samai mase aru ka vai mm2 zo chuan a hun taka elen chu aron chan chu ti lai chuan zo chu aron pan hnaya aron in siam chiat khum na samai chu vele elen chuan aron vitve thora mase werewolf chuan a khik leng dor mai rem changa la in midang ta chuan an ron bei ve ngala Billy chu rekin room ceiling a chuan alua norbet Adrian chuan werewolf chu a hliam laia tak chuan kang thelna chuan a ron khonga Billy chu a thla rang hle Matthew chu hreite nen chuan ron langin werewolf chu a ron chek mi a ching fel ta der mai chu werewolf an han en chian chuan a kut tanga zungbuna bun ti chu an hmu a pi jeni chuan tun ma in mihring ve thewani arin thu chu aron soi Matthew chuan werewolf mihring a chang thina ni thu chu aron soya a sele a hama piang anin thlak danglam thin thu chu soin pi jeni chu an tri en deuh thum tamai midang ta chuan werewolf ruang chu an khu tha a chu ti lai chuan get chuan train pakhat chanchin kumtam takalta a tuna an boina to na hmuna chi a boina lo tok ve chanchin chu aron soi chuaka anuwa thunei tu ten mitam takan bo thu le ruang chetak takan mu chhuwa thu chu aron soi tu man ati tu le a chanan soi fia thailo thu chu aron soya angai dana chuan werewolf an ti chu awm tak takarin thu get chuan aron soi ve bokane chu ti lai chuan an werewolf thituan ngai kha aron u le taru aru mai zo chuan kang thelna chuan aron khong re mak aram hnoi chu ron langin werewolf dang ta chuan an hroi tu ber thitur chal chang uri kha an lo hria a chu vele pi jeni mai chu aron in thlak dang lam trat si halangin aron u ve taru aru mai le Adrian chuan apumo werewolf a in thlak ma in tha mai du thu chu asoya mase pasal get chuan alo rem ti lo na samai passenger dang ta chuan Adrian chu an lo bai nga la Adrian chuan pi jeni chu avare ka tha nge chu atum mase zo chuan alo nok hlutop mai an vai rem ti tla na in Adrian le pi jeni te chuan phuar beta roman na siamin Billy chu train chu siam thata tuma elen chu control na chuan me tur chu alo chu ti lai chuan zo chuan passenger ta chu lo chiu awin dam chhuwa bai se na nei ram turin lo ti a Matthew le Billy ta chu train atanga chokin fuel leak na lai chu anwa mu chuaka Billy na siam lai chuan Matthew chuan alo veng a chung lam ron langin ke chuan Adrian le pi jeni te chu alo om puya chu ti lai chuan pi jeni chu aron throka Adrian chuan atlai ma a that mei tur chuan alo ti le chen chu ti lai chuan pon lama Matthew chuan ram hnoi atang chuan thomri hi alo hrele to a fi awatuma eng nei lo chuan Billy chu akal san Matthew chuan nina tapri le tranpuya dilna o chu alo hria a ri lo chuan chu apan zela thingkunga chuan nina taksa werewolf ai bang chu alo om reng mai Matthew chu aphuna sa hle rang takin atlan nga la mase bulvela werewolf dangten anlo hual na saman to hle hreipui mang chuan alowin veng ve na sangang mai
Mase werewolf ta chuan zuanin anung chung nge chuan an ei ta mi mai chu vele midang ta chuan Matthew Auri chu an lo hrengal vata a le lama adrian te po an lo la buai hle sihala chan ma nge in that turin ke chu alo tina samai Billy po chuan train chu alo siam tha thei hlawa power po aron kir le control room om zo le Ellen ta chuan train chu ti nun an han tuma chu ti lai chuan werewolf ta chuan train chu an ron pan vele mek bok Billy chu rang takin train hnuaya chuan a biru vata an hmalama chuan werewolf ta chu an ron lang thuta zo ta chu an phuna samai a topa chuan train chu an che chhuat tir ve thei hram Billy po chu remle rem lavin alo la biru ve reng chung lam ron langin pijeni kha alo in thlak pum hlum to a atal chu ma nge in ke chuan Adrian chu alo phel vata ge chu ron lang ve ngalin Adrian chuan puilo tuma mase pijeni werewolf chang to chuan alo beng le top chu ti lai chuan werewolf dang ta chuan kong khar chu hongin ke chu an ron mana mase Adrian chuan kongol sam dapin werewolf nen chuan ke chu atlo chuaka ke chu train chuan atlan san wangwanga werewolf zan ria tran to mel hle ge chuan pijeni chu anupui anga biak le chu alo tuma chu ti lai chuan Adrian khan ren chen alo vua ge chu thin rimin Adrian chu an hneka mase pijeni chuan apasal chu zuanin akai tami ami mai chumi hnu chuan Adrian chu amel rum vele ngal Billy kharon lagin alo lein von tang ve ngar ti pal thil thuin asiam thatna lai kha ti chele pala train chu ading le ta chat mai zo le Ellen te chu control room atang chuan haron tlan chuakin Adrian chuan pijeni thatline va mu chuan zo chu a thin rim tak zet mase Ellen chuan aron ti topa chu ti lai chuan werewolf dang te chu train a chuan aron lu ta thram mai zo le Ellen te chuan rang taken kongka chuan kal ngala Adrian chuan mi pakhat cha a chulai hmun an chhuah san thei dan tur chu zo chu alo hrila mase zo chuan alo du lo a hnuah chuan Adrian chuan zo chu a chu thlutopa mase ron har le ngalin Adrian chu aron beizui Ellen chuan thir hriam Adrian beina tur chu alo zongna samai Ellen chuan zo chu ron chanin atu te ma anin hliam man lo Adrian chuan anom na hmun chu dai dangin chabi chu ala a train atang chuan azong chuak werewolf te chu ron lutin zo te chu an ron huala an bei ma chuan Billy chu molotov bom nen chuan ron langin pakhat chuan werewolf chu avoma al thadu khop mai chu tinungin sihal dang chu ati hrei zui room danga chuan werewolf te chu an tol lut zal mai ne zo te chu Billy chuan thir tiang pe in kong khar chu an ti chhia a rang takin train atang chuan an zuang chuaka mase Billy kha cheve man talo Ellen le zo te chu ram hnuya chuan an tlan zela an hnung lama werewolf ten an ron tian hriat chuan zo chuan a tlai ma in lo ti khotlai nan alo chan tur thu chu Ellen a hril Ellen chu tlan zel tur a ti in a thil ti chak em chu ati zuai Ellen chu mangang takin a tlan zela kongpui chu awa po hlol mai chu ti lai chuan zo chuan werewolf te kha alo baya an zinga pakhat chu alo vit thei top chu chuama se ama chau chuan hne nge na om lawane zo chu beile tin an se zui ve ngal an hnuwa chuan Ellen khan station hnaiber chu alo thleng to a akuta chuan zo nem tek chu a hum ran mai chu ti lai chuan Adrian kharam hnuaya chuan alo om ve meka laya chuan thom hno hi a hmu reilo teya werewolf ta chuan an ron hual fel der to ti chu a hria zo po kha lo chang ve to in Adrian chu ai chak mel hle heta hian a movie chu top ta ni